He thon thu ching quality ti ka then pa thil ton ani a thon thua mihring hming le hmun hming lo lang te hi phuah chawp ani ti kha min lo hriat sakula ma se thil thlengte ro hi chu ka thian pa ina ton min hrel ka zia chu ani ti hi ka sei lang tua ka thian pa hian a thon thua hian a hminga ti lan du lo wangin hming lem kan hmang don ani mi ti mol phole ti hming chiat hi he thon thu hian atum lo ti hi min lo hria sak ram don nia chuan a thil ton min hrel tu ka thian pa entry ka chunga lom thu ka soi ngal ni se screen a lo lang mek hi he thil ataka tong tu ama entry ka nge ani e ngai thatu te zinga single inom chuan vacancy lo me ti po hi kan soi le tram te ang ching quality kan khovel changkang social la hian Facebook te WhatsApp le Instagram te alo chuak ta tumlai khovela abikin thalai tia kan te tiang social media hian kan nun hi lo anein min chen chil ta ni ber tuma WhatsApp Facebook tiang reng hi khoi thiam lo aram kanam talo no panga changa pitar putar thlengin anita veang thil tha ti ngana kan man du chuan tangkai taka man the ani line a thalo zo kan man ero chuan kan chton poi thentir theitu tur khopa thil thalo ani le loi bok si engpo ni se khlam pangha karon sei don lova ma soi ni na kan in ton dan le hun kan man chau dan kha karon sei tum tak ka chuani thon thu lama lut ngal tiang o kamangai ma soi nen chuan FB gal tlangin kanin tonga atira chuan tong kampa ngai kanin bia ma se hu nangi moti atang khan ki ma hian danglamna aron thlengta a chutia danglamna aron thlenta ga chuan tong kampa ngaya inbek ngor ngor kha a thei to lova ani ma soi pon min e lo ani ti chu min bek dan le om dan atang hian hai rual la ni lo thuruk zong zong in ngam tur khopin kanin nel lun ta chutia kanin nel ta ga chuan chung ko chanchin te kanin zot ta zela min dan phei chuan ani chu chung ko thata ka changa lo sei lianin Christian chung ko thatak an nge nge ke ro chu ani la ka chun kanin ngei mai chuna na ka tho thina wangin tlailama ka pek zeu zeu thina ma se chung te ti boy tur khop chuan ka rui singai lo ma soi hina chuan ka chanchin dik tak chu ka thrit ngai lo achan chu ka zaklat thingtlang atangin na thok turin aizol lama thian zahwin kan oma soi tongin chun lama na ka tho wangin chuna chuan kan bengai vak lawa ma se reilo te kan bek ro pon ke chuan ka ngai em thina achan chu reilo te ma ni se ama ka thin lunglal nu belo hi chuan ka om thei dalo kan hun ol le kara reilo te kan bek pon kan hi ha dam hoi thina zinga chuan good morning tin du sakna kanin hlan olova thil pakhat lo de mai kan hi chu ma soi hian ka message min reply lawang ti mul kha ni ma se kia lung mol ngai ti thatnan min reply the thina ka van lom thin te lol em zana ni se zan ti ra tanga zan khotai rek thleng kan ni biak chang la tam na ro e ma soi nen kanin biak hi chuan dam ban hi om hlia a hlian ka hria ma se kanin biak lo hi chuan mishing kalo ni ven te hi engma lo mai ni te hen ka hrele thin ma soi mizia ka hre thatak tak zinga tlem te kan senge ama ma soi hi foreign lammi ni in aizola zirna wangin ron ama anin min thil dan phei chuan adam photun khoma thul ngai lo mi biang bia ka thiam ma a mutu piang ten bia kan chak thin tila ka tilwa lawang chumo ma se ma soi faknan hian
alu tukhi thein ka ring lo ama fakna tur tongkam hi ka tongkam thiam na hian adai lo ni ber ma soi hi kumsom padiat cha olani a ke ro chu kumsom ni pahni khling to kumlama na pangjok ni ma se ke ai na upazok ke mati turin ari ruhi pui tling zoka har sana ka to ka soi piang hian ani khan min nem thina o avan ha dam thlak thin tak em kamanga enimia wa tong moi lo ni lo se ma soi nena har sana thleni chu avan ha dam thlak thin tak em alaka chuan kai ti pang chang thin te nia ti chuan hun local thozelin nei tin le zantina in bereng na na chu chung ko chan chin te kan sei don ta zan khat chu zan danga ka ti thrin angin facebook a in be in ka phone ka bi le du to mangai le du ber han be ke chu lo nom ematin ni in du chun min dem ru chutia thileng emo saya kan ti lai chuan ichung te chan chin min la sul ngai me lovania mun thil vela ke pon ka thil viang che ma soin min tia ka in sir tur thleng don ti seilang chuan khati lai khan kan chung ko chan chin lo sei ma sa lo ila thatu ma soin soi tura min pu tla wangin kan chung ko chan chin chu tenghen ka thil ta kan chung ko he mi pasari kan ni a unau panga ni in ke hi au ba ber tu kan ni kanu le ka pa te an dam ve via thingtlang a om kan ni awang chuan lo te nei in kun na tho hi kan ni mu na berani tuna hian kan unaw zinga ana pang ber he kum sam parak vel ni to in aizola ana to tur zun puya kam pui thu ka soya ani chuan nun chuan thu le ami ngai na chong tak kan ni thu min sil siama ani ber ngai na kan ni wang nge ni ka hlim lu tok chu beng thleng kan ni lip doi mai chuta kol pa ngaya min ran be in an chung ko jan chin chu te nge na sei be thunga ishe tongin ke chu foreign atanga local kan ni a kumsang ni panga tang khan aizola min lo in ka om tana kam tran tir chuan kanuin minam puya school te kalin kanunen kan khosa chau to no pathian zara aber ni phalo maila athiam thei pol kan zia thren ma se kumsang ni som ni alawin her som me chuan kapa chuan kan survey ni ti kan suak ta ka shet tir phei chuan na katilu tuk chu zirna lama po ngai tu na ka seng thei to lo ka zirna lam thleng min khonga wang chuan ni danga athiam pol ni se thrin kha ahniam pol ka tangta kamangang khop mai pa ber kan sara lo ni ta ka chuan tuma na thok thei ram kanam to lo achan chu na thok tu le sum mo chok tu ber chu ka pa ni miawa chute ka pa berin na tho thei tak lawa chuan kanu chuan kan kholama min ho sun ngai ta kanun min ho sun na wang chuan khu har le mal takin heta aizola mani te chuwen ka angai ta ni kanu rel ro po anam ka ring lo khatia afanu ama chawa aizola han kalsan khachu min ngai to veina se train ngotang ma se vani tlak takin kanu ho nu rei lo tia chuan ka school thian te pani chuan in lo turon zong ti ka theda wangin le keima te chawa chu sham ka ti em wang chuan in lo pui turin ka soma anni po chuan in lo man chu azat ve chuin tum ve thu chu soin kan lo hota tuna chuan ka kho harna po tle mina je te in lo pui te nena school khata kal ho tu na chu kanin po tlang le a unaw pian puyang takan kanin enta midang te pon kan pathum hian unaw emo min ti chang la tam kan hu te nen kan biak po thi renga wangin kan kholam chun chin chu ka se ve zela
kapa po chu karin ai na thasot le kipon ka zirlai rilru ka pe ve theita rilru ha na po chu a je tu de ve kanun min ho suna tanga kum ni na sang ni som pani kum to bi ma chuan kapa azwal thu ka thata atu ka anana tuar zo lova aboral thu ka sele ta ni lung chata kina soya kai chuan nim ngai na ka selo achan chu hetiang hi taka ka ton lo wang te poni ma na ma shwai ka ngai sang khop mai che i tor na te hi she thiam pui vek lo che mai la azat ve vel ka she thiam pui chen kai ria imo tian hian kan chia na turin kan chunga theleng ma thlen tir ngai lo kan thana tur hli rin lom kan chunga thila thlen tir ni ti in thiam lo sitin kan hema ka khungai hle mai ka thil ti su lian ber chu kan chung ko chon chen ka lo se ma zo kha ni achan chu kanin thlaw em bokani khami zana tang khan ma roi ka du na le kamangai na chu azwal sot ma roi nen hian phone call pa ngai le video call kan biak thin ti lo wa chuan ataka vai khat chau kan lai mu wangin in mu le thuai chu kan chak don le ma roi ne na kanin ngai don tang chuan thlathum na ni to a chol ni zana ni a ke chu kain khom nu le peka ma roi chu kangai khop mai WhatsApp le Facebook a kan biak tu na message te en callin ka phone ka bi le du to a chuti lai chuan ma roi chuan in khom lo mi ti hi miran thona ka reply rang kher mai oh in khom to lo mai nang ti in ka reply ngala oh kan mom sam vak lova ke po kan khom to lo mai ti in min reply chun zama dik tak chuan a in khom me ka ringania ke pon hetia rakata in vek reng khun mai zong adik lo ti in an in lo na vakal nge ka tum ta an in lo na vakal nge ka tum ta ani chuan nak tu chuan na thok vin inana karon lengang apoem tin ka zot le a idu phot chuan lo kal ro min tia lom ngei mai reite ukan impian mu chuan atuka kalna tur awanga phur tak chung kamuhil te bora ma se ka van doina ain tran don ngi ka thelo atuk jinga chuan miron phone a khoya emo hakal tur thu chuminon thilta het sala ka thil ro man zong chu engma lo mai chang ton ta van pui tak em chumi tu zat chu chamei na zir lo wang po chun chung lovin ka chei atui lo mai khopa chumi ni leng chuan thil ti sel dan tur chu na tho thul thak ko pin ka ngai tua ma se chundar som pani thleng pon kalangai tu chuak thlei theilo ma roi ka phone don nge anu te ka bezok ton tin kan kha boina sa khop mai chun her thleng kan ngai tu ta ka chuan thil ngai tu chua chu kan nei tang nge a chu ka ria cholo chuan ma roi te threnom loka chuan ka thian pa minga chu om vein ka ria chu ka thian pa chu biaka athi anga ma roi min lo in thlak khak tura ti ani karuam man na siamang chuan zangrei khama chuan thian pa minga chu ka phone ta a ring chara voi thum zat ka trai no po ala la lo cheu ni danga biak po theilo po ni hleilo tu na taka ka mamo huna biak po theilawa ama wang chuan ka thin rim ru khop mai voi enge mo zat ka kon nuwa po ala biak tlang theilo reng taka chuan atop nan le beiti don nan tak ka phone anga tu na ala biak po theilo cheu chuan ka phone to lawang tia ka phone chuan rin lo takin ala ta thuaya hui ham tlema ka thilo chu zongani imo hello oh mingani mo oni e hardi mo ni lo ten
tia vin dewa han chan ka chak rak zet o ni e tinge phone tlangi wa har ve vin lek lek hin ka zota chuta in tiam lo chuta ngai lam min dil pa chuan a phone silent na alo da thu chu min shila tu nang la ya phone silent na da chu a thing tu le tuk ka lo ti rul ruwa chiana ma soi te kha in chenam no ka nam te ro ma soi tu ma soi mo o lar foi moi kha nei che phathum im lo ho te kha kati ta ga chuan o she e ka se da tuk kan chanam lo ka so na nam malom ma soi chueng tin mo ti in min sot le le he ho bial pa nei le nei lo ka re duwa min lawan thak sak deu tia tin ka ring hlela nei ti soi chu lavin thu khu deu takin ka soya chelawi ti deu ni mo tin fiam sing ha ta o tin ka chang diam ve me ya chute ti tlat te chuan kanin thanga ni mai lo nang berini ti te chuan I thu chu zo kan hial ngam hle ni em a soi zo ma chuan ka phone chu ka da nga sok so ka nia ka soi du ka soi zo to miu lom le chutang han soi tur po ka se chuang lo ma soi nen chuan kan lain bereng thowa ain thiam lo thu te po a soi ve khamo a thian te mi thi anuma wanga anvakal thu chu min sila aruka kalurin hlna chu ati chiang thokhat in ka sia thian paminga ka in thak tirna po chu thakhat lai ni veta rin hlel tura ma shel lo thu min sila kanin ngai zon thu po chu ka thil ve tang heng ya kan mangai lo ta wanghian kan chung hlel thrin ni hi te ka tia ke hi thil chu lo lawa ka then pa hi ka lo tu boi ranga ni hi tin keima chu ka in thiam lo le nu a ma soi chu ka lo mangai tak zatani ti hi ka in chu ka rin hlna chan chu ka mangai lot wanga ni hi tin ka in phun lung oi maya ama ang bokin thathakin kan line be chun chum zela anui na tlo thu te po chu min ran chil ve khamo khatiang ani tak chia chuan rin hlel ena ka in to lova rin hlel tura po ka da to lo shem chutiang ai thataka thum te me mai ka om de mu chuan tai kha chu ka then pa chuan min ran phone ve te mela khala lok lo le ngal hello enge ni ta ming min ran phone te thota wang chuan enge mo tak min sil tur ani nge yang ti chu ka ring ha ma ya ma ngeti ni lo ma soi kha then bat ro aron ti tamai min fiam next o len ming thang eng moi soi zo che kha han soi no le te ka ti vin tuara ibial no kha then bat ro eng wang ngot chun mo ka thananga enge chan a chan chu ks ani wangin ami fiam na hani se ka vat ti tak em ma se mi fiam mai lawani ti la chu athu tak dana a chiang box si soi tur ka thalo chu ko ngoi ranga milim ang main ka ding ngoi reng taring ko ta ma se ma soi ka nge changa ka she lo chu ka oi du lo lui thata thu dik tak chu midang ka chang ani lovin ama ka chang nge she ka du wang chuan ama nge chu zo ka tum ta a ka thu she ta changa ka khatna chuan ma soi chu ke ma nge ka phone ta hello ma soi enge ni ta phone chun hai thok na nge ti in min lo zo kal thoya voin chu ka chola ka tia soi tur ka van ta ka phone chan ber le ka shet sak ber ka zot pop mai don mani le ka tia ma soi enge ni ta khil pakhat ka zot chenga je phau lovin min chang ro
cái thì tốt ba em bỏ mình rót rồi cái chán thì em biết số cái chán dễ lắng chứ anh mình gì ngà cái đủ bơ lệ cái hoạt lệ thì lục ăn run sủa lệ ta hắn suy chân tàn tụi bốc cái sợi lâu cái số top mày đun muốn đi lệ thì cái hàng ngày tụi lại chuan ít thiếu mình rồi đủ cho mình rót là tiếng nghe rẻ lệ đây hẹn tê vàng hi lốm cái hoạt lệ thì lâu mà rồi mình mong em in rồi cái tụng lộ bụi cho cái rồi lệ top ba ô ngày đây na ngày thì sang bên cái ngày chứ còn ngày nào bây giờ lệ riêng rất ngày hiền mình sang lệ ta chúng mình do tuổi chuan giả lệ giảm viết ngay mì nuôi chung in mình run rốt lệ linh rốt mà chán mấy ngày nay cà phê lâu đúng là cái rồi tôi nhị chuan anh thì cả mà cả ông mình mồm thì đón lâu cái anh thì huay sinh chụp ngay thì cái gì à mà xe in ti huay sen chok chu alo har ngang mai atopa chuan ka huay sin na zong le lem berin ka zo ta phong mai le ma shwai ks in lo te ro min chan na ka ha le rualin ka pu le loi si tingi tiang zo na min zo an ti chuan chan dan tur ka shele ta lo cái chán tụ ngày tua cái ngồi rèn này chuan mà suy cá trắng nghẹn ô cái nia lốm cá trắng à xua cái ta này mẹ lỗ rất hiền mình sang tắm mốc mấy cái mù măng chun bốc xì lốm mò ít thì tắc mò mà suy cần tỷ lệ sao mà ô đi cái thì in chập đều thì hiền mình sang à cái ru avan na tắc em nghe chân anh nghe năng khéo thì in cái gì ta thì hiện trang ta ít nên là cái lâu suy đoán khang các ba khang bố rồi tác sẽ chuan cái nụ bồi sắm hụt xóa cháu chú cần khám bốc xí là vào hết tiền là với chú bồi sắm hụt xóa nên đắng cả sẽ thôi là what nì thì in tập trung trang ta các không ngại lụt tục cái rùi nó bốc xí cho cái phone cái đằng ăn mắc à na cái tí lụt tục chú anh nghe cái tí bỏ cho cái lâu cái lâu rin chân là khá định miêu xí mò mình phiếm na hành mấy xe cái văn thì tắc em cái na tí lụt tục chú say su dày ăn mấy cái mình ta trăng in mít tùy run su dùng à chia lang val pum pa meu mangai na wanga mi tui sur zung ka om lai chuan mi tui mo hian min phone na ka hanen chuan ma soi lo ni ka lavata hardi na chuan ka chan chin le ka ni na zung e se fai vek to i mangai tlak po ni to lo i mangai dam na chu ka phu lo le zual chu wa chuan tu na tang chuan minute phone to suo ibiak tlak kani to lo asoi zo rol chuan phone chu da ngan maka soi tu le soi lo tur pok ka shel wang pokin ti tu le ti lo tur pok ka shelo karil runa lu tuk chu chumi zan chuan rui chum pokin zu kan in ta ka chian tu bon mak min ti in ti ngai nan shelo ker mai lu lam lệ mong lam sẽ đâu có bên căn rồi để riêng anh đi kha anh tu cái gì ngạ po chuan đáng chuan lâu anh tu lệ po chuan là ngái riêng thấu chọn car khẩn chất chu cái bề tự chở chở ra mà xe cái thiếu tí hiền mình hiểu tí rần hệ kinh mình chia chỗ tí rê zô cả ôn niệm là lệ po xe lâu tắc kha cái bên ngã hiền aron rinon on lệ truyền chị ngày na cái set lối lâu vàng chuan mình phone to su thì mà xe hai chel su chungin cái phone lệ ta với thắm cái phone mà po sang tôm lova ading ral thak dễ là vàng chuan cái khol bị từ lova cái trả nó sạt luột ở vàng chuan cái mít chu avung thì to cái một suộc trong không tới lúc chu cái một hiểu ngao duy là xìa xìa
zing lam dar khat vela kan har chu bek ka tum le a mang bokin a ring kui le thap thaka ka be dong lu tuk le ti ngai na shelo chuan ka phone le ta char chara a mang bokin sang tum lovin a ring ral le mak mak mai si a to pa chuan video call in ka call ta alo pik khram ma se mi pa lo lang ve khatu nge engma ti lo ma se karil ru an to te reng nen ka mu lai nge ya an hanin case chu oi anung chunga phumang mai ka ni o van te u za ngai sa am ro ka thil mu awanga ka thin tum tuk chu ka phone ka paidar chu aya khamine tang khan ka phone le ta mia lo phal lo tak chung le ril run tak chungin ka mangai ma roi chu mi tuinen ka thren ta ani ngai se mai shin non dong lai ni le ma chua the sea, the